cái channel lo thlir tu te zong zong chỉ bài vek ule hei voin chu ama ka lo ngai to mi lo sport department lama ma na ka lo dream thin ang thil kha non kal pui don ti hi kan chevele chau maya kalom khop mai he thil hi sport in ma ason tak tak don chuan he tiang kal pui tur hi ni ka lo ti ve thin ro ro kha ZPM sarkar hian ma an lo la dei to maya ama khang ka lo shelo reng renga maro chu hei sport incentive semnia pute te thu soi ka ngai thla heta tang hian kan hai le ta hei han holding noya empowering Mizoram sports ti hi an local pui dei to maya hei ma na tanga ka lo dream ve thina ni enga tinge o mizo te hi football basketball volleyball kan ti ti han engma medal lak le trophy han honemo han champion na mo nei tak tak si lo hen ti kan tui pui ve em a mi tam takin e zon nan ka mang an tia e zon nan mang po an lo te hi atlem ve thei em ani an huat thu suwa ti mai la chumi ani wang chuan he tiang hian kalpui se o kalo tiang takin tuna he an lo kalpui ni in hei alanga kalom khop maya chanchu he tia kan ti dual dual hian sport kan shiat ma ani thu kan ti hian engma kan thleng don lo chanchu sport kan tui pui chuan lok na kan nei ngai hlo kan nei ngai ni chumi tur chuan keima na kan rem chan ang kan ti khan omzia omlo ni amaro chu sport te chu mi malin ma ni duati chiam thei ani lova sarkar mo association mo alien zok kha anin rol angai ni chumi tel lo chuan ni athen san tak tak thei lo ni hei football po tun na mizo kan tam em a india ram football a chuti chung chuan india team a pani khat ba hi kan tel tak tak thei lo manipur te kan tluk tak tak thei lo ni achan chu sarkarin sport akal pui dan football min tui pui dan hi minister te hlok thei na tur a contract thok zong te khati ang zong hlir khan sport hi an kal puya chumi ni wang chuan ma chu kan son ma se apui mo taka medal la emo heta atop phan ni a champion ni tur khop khan kan han thleng tak tak thei lo ni hei hian sport a nasa takin sportman te ho po ati nu fuma chuwang chuan kalo dream chin chu hetia rem chang ma ni rem chan dan anga ma ni rem shet dan anga lo ti lo hian engemaw thlur bingila olympic games atang te hian kalo clear ven sa thini olympic games an ti atang te hian enge mizo te hian kan ti ve theyang vai ho kan kalpil na tur vai ho na an boy puilu tuk si lo enge ke ni hian kan ti ve theng ti te hi kan lo ngai tu ve thina hei handball ang chi te hi heng te thil har salu tu kan ni lo ni vai ho ko an khel wak ka shelo nge ka shet lo hian lo khel ka shelo heng te thil har wak ni si lo ma se olympic an tel ve tlat thina ni khatia me te kha medal zuk lak theina ol sam medal lai la india sarkar in antinan gold medal lo la taila gold medal la tu te kha india sarkar chuan noi somnga noi za apek thei kha chuan a hlulu tu kani football he ta veng mi tele keima ni mizo puina kan ngai san em ni chung sia poisa lo chuak mang lo ni ai chuan mi ngai san vak lo po ni se hei chu lo ti tang se an ta chuan hlok don mangi o ti hi ka lo tui pui thina chumi ang deuh hlek chuan hei mizoram sarkarin sport boy pui tur bik india ram a po kan lan ve theina tur le khovel thleng po olympic thleng po kan lan ve theina tur a boy pui tur category sang anon tilanga heta kan mu dan hi chuan category thuma an thena category ab ki chu thei to pa an be na satur heta tang hian india po kan top ve theina tura be seina te ania dalle b le c hi chu en boy pui tuk lo thei ki turang chi kha ania maro chu heng boy pui lo top tur chu ani chuang lo pute te soi mangin nakina video po hi kan anunga che hin om dona lo ngai thlanga
B le C poi boy pui lo top tur chuan ni lo nangin A B ka hian anin concentrate dona B le C chu ti thei an oma ma nia emo association namo ma an lak thei chuan sarkar poina pui thei me chu arin oma chuwang chuan hetia sarkarina thlur bing tur in concentrate na tur aron siam hi mana tanga ka lo dream ve to kha ania keima hian hei sportman vani lo mai la ka lo lawm ani a Mizoram ang po kan minglan ve theina tur ania chuwang chuan empowering Mizoram sport hi nituna han titrana an hon lai tak khang ka lo ngai ven lo a hei ni som lai lo ral to a chu kan ron riak ve le nun no a riak lo tan chon ka ui deuh hleka ta kan enanga category A a hian mi mal ngai danin kan ron soi venga mi mal ngai dan ania archery hian India hi Olympic a hian tela an lang ve fo me a hei chu vai ho le pel tu chun a har deuh ngem o ti na chu kan ya amaro chu mizo zinga Olympian kan neya ani ho khan an ti chuan vai ho le pel thei menin be se ni karinga chu wanga category A da po hi an ni karinga chuwang chon hei chu be se om tura khanga ya number 2 hian badminton ania badminton hi tuna hian mizo ho hian kan khel na sakop mai coach thadeu pon tama tin tuna hian Hyderabad lama gopichana coaching na hnoya om nual to a chumi ni wang chuan badminton hi chu kan khel na sat pol ania hei chu be sei om tura khanga ya maro chu vai ho po international level a lang hi anom nual to chu wangin ti na sat tran hle chu anga yanga amaro chu hei chu theilo tur thu om lawa tin pathum na hem boxing ania boxing po hi mizote kan thatna pakhat ania boxing a hian kan tu MMA hei tuna po LPS le zone ti na hran ve in boxing tournament han boss sai ania hengte atang po hian mizote hian boxing hi thataka kan ti a ti takse ta kan ti chon vai ho hi chu kan le pel thei me he ta hian chuwang chon hei hi chu category A om hlia ning ka sia hetai chon be se sang ka ti veo mai tin ka soi mai le bok chu heng howa hian football field atan te chon hei mun lian tak anga ya tin poisa tam tak involve for grass pha tur te chon thil tam tak hi archery ti ate chon sarkar na poisa awa sen wak kha ngai to lo ni thalan ne ya target an ne ya wind speedometer ang chi wind speed lo te na ang chi te kha an nei telani te chuan kha chu atok view tura ka nga ya kha shilawa enge thil dang te chu angai bel me thema se ngai tam to lo tur ka nga he te kan lo en me dan chuan badminton te chu kan nei tam sa chu wang chuan boy pui bel lu tu ka ngai lawa boxing te po hi infrastructure kan nei sa he poi boy pui ngai lawa adot le hockey po hi remsiami te an han luta chuba ka mizo nula pakhat khalut boka ka shetam mai lawa khaminen khan an han luta ti hian kan future bright khop maya mizo mai che team te po tuna hian performance a tha ani mi palam pang hi kan cheta vak lo hockey a hian mi palam pang te poi han ti la mason fe India team ate po tel thei hial khop te po anom thei mai chu arinoma mar chu vai ho khun thiam ema enge future ka shelawa mar chu hockey ai chon mai chelam pang hi ve se sang ne uleka judo taekwondo weightlifting wrestling hengti chu mizo te kan that sa na ania taekwondo te po hei pute te soyangin national games a po gold medal kan lak theina ania chu wang chon India represent thei hi chu kan ni judo te weightlifting wrestling ti te po infrastructure va siam bel lutuk ngai lo angkha ania chu wang chuan hengti chu a tha khoppa chuan category B athletics te hi mizo ho kan that viau na tura ka ngaya category B an ron da nangin achan chu tlan thei deuh te zuang thei deuh te javelin throw te shot put te heng sang te po hi mizo ten ti tak chuan ti ila vai ho kan le pel mai thina tura ni chong ka ngai deuh athletics te hi heng te po hi archery te ai chuan category A a hian oma se a thazok ma in calorin ve mai me ni a ti takin ti ila tlema a khan sang deuh te heng ho te hi in tlan sia khan ti se vai ho ai chuan tlan chak fe tura chuan anom karinga
tin fei kho ti te sot put te heng chi sang te po hi be sei chu kan om tura chong ka ngai amaro chu ta hin alang tlat lo me ya enge coach kan nei that lo wange enge ka hre thiam lawa basketball hi chu ka be sei asang lawa India team anga chu mizo chu kan lian lawa lalri na te ma puye te heng te hi an thleng sang deuh hleka abak hi chu an la thleng sang tak tak thei lawa basketball hi kan at chi lang hu hian entertainment le tlai exer hanin khelna mei mei ta hian kan hmang na sa hei chu ka be sei chu sang lu tuk lo kan height ne na ngai to chuan football po hi India hi kan thleng sang lo shim shima Olympic apon be sei sang lo hei chu tuna MSL a kan khela poisa kan hlo teu ti ba khi chu sarkari na boy pui lu tuk tura hi chuan kada to lo deuh karate te hi judo taekwondo te ne na huang khat deuh hle kan ne heng te po hi tlema kai kop deuh hlekin ti theya ka ngaya shooting te ju tlemin poisa te se na ngai tam deuh hleka chuwang chuan a har sat ka ringa minol puin an ti thei don lawa table tennis a po hian vai ho ku an thiam to ema mizo ta hi chuan kan tran chuan be sei chu om the ma ro chu be sei chu har tin u su te po hi taekwondo te ang tho kha ni a be sei chu om theya volleyball tennis ti te chu vai ho an thiama an advance to ema mizo tan chuan be sei oma ka ngai lawa cricket category si han lo de cricket te chu om zia om lawa cycling poi category A om thei tura ka ngaya amaro chu hei chu cycling a hi chuan infrastructure te kan mamu anga atlan na tur hall chung han tlan tu khang kha kan nei lo wangin mun chu ta category C a hinan da ka ti dewa chan chu cycling te hi chu mimalin individual sports ang deuh hlena kal the mimalin kan ti thei chuan hei chu a thaviau tura ka ngaya fencing te po hi cycling ang deuh hlek mimalin thanem ngai ta kan ti chuan thil har sa tura ka ngai lawa category A a om thei chi tura ka ngaya kickboxing muay thai te hi chu judo te ang chi taekwondo te ang chi deuh hlek hei chu anin zu lang chu be sei om nan po sepak takraw te hi vai nan khel vak ka shelo heng te hi han ti viau ta ila amaro chu ko chak ho hi tai chuan kan le pel theirin om lawa amaro chu olympian ni ve nei ve shim shim nan chuan sepak takraw te chu thaviau tura ka ngaya swimming hi chu kan la nei thalo ema tin vai ho po sap ho po swimming ai chun an bon lu to ka hei chu be sei hi asang lo chuwang chuan swimming te hi chu a har ang renga ka ngaya category kan zung mu ta ka chuan kan soi bel ta du ani chu mar chu ka ron soi tumber chu sarkarin hetianga anol puya misang sangin mani du zong zong ti lo sarkarin tuipui bik India ai o theina khop tura chanla na tur bik anon siam hi keimai na kalo gym ve thin hei chu ti ila infrastructure siam na ta na insen bel vak ngai tur si lo lok si ol sam te vai ho kan le pel na tur hi nei theila tia kalo gym ve thin kha na ZPM sarkar hen ron ti tlat me hi alom om ema chuwang chuan hei chu ron riak ve shim ka ron riak ve shim shimani handball ti vel te po hi ati thei tura ka ngaya climbing ti te squash te po hi vai ho ko antina sa amaro choi poi kan ti thei ve me tura jong ka ngaya maro chu amun ma hi siam ve de ulek chu an ngaya nga chu ba ka chuan kan ti thei tur pakhat ol sam ve deuh chu sailing long kar ho hi hei ser lui bi ate hian sarkar hian mang rem chang ta se ser lui bi ate khon ain zir thei lu to kani khunga te khon mun dang chu a thei vak lo nga ser lui bi ate khon thei to pan chu ta se sailing hei long kar lampang ho chi shim shim hi tiang hi kan ti thei ve tur chi ani mizo te na tha kan nga na tur chi ani a chuwang chon coach thatak nen te chon ti la heng te po hi sarkar hian langai to ma se a thavio donin ka ring chung te chu kan ron soi thei te ni a empowering Mizoram sport alo om hi kalom mani keima chuan
chu ania tuna hian hei coach tenen coach abi ka training ten nei dona chung zong tenen chuan malam hun eng tak kan nei tura khangaya tunma sport minister ten min local puichin association ho nena poisa pek le ringot te infrastructure siam le ringot te anma ni contract mu theina turatan timayang mi puina kan lo ngai dana chuan anma ni na contract an lo mu a khatianga an lo ti theina tur ringot nilowa putete na asoyang de uleka brick le cement ringot asiam hi mason nai mo kan lo ti rei tol tukha tuna chuan tha lampang tha le thluak lampang mason na tur anon siam ta hi lom om ka ti khop mai hei hi kan lok pui tur nin ka sia putete kada sang ka ngai sang sport minister to zong a chuan hemia wang ngot po hian keima chuan thabera kada tuna athu soite hi lo ngai thla ang kan ti dan ngai re kan ti in ma kan son don si lowa chuwang chona bul thu da train iti tran le mai te ang kan ti a tlai om lowa kan tran lo hian kan tlai ni maya kan tran chon kan tran hun huna kan ti a nemin pia empowering Mizoram sports kan an kick off ta trainers training an nei me ka chuta chuan discipline than bi kha atira chuan priority category A pariat kan thanga ni tu na hian pariat kan thanga abba ka kan enge ni kan mol suat chu ni lo ma ro chu pariat kan thanga chuan tikhan a category rang ka kan nei don ta a category B a pakwa abba kha chuan category C kan ni vek maya ti chuan category A a hian thei top kan han chuanga chu chuan national games a min hnung nai thengem dotlea commonwealth games a asian games a chuan atopa chuan olympics india in sa ni somthum le paruka olympics thena tuma abita commonwealth games pe chu kan thleng don tikha chiang ta medal po kan soi ngam lo kan tel ve thengem engting nge kan tel ve ang ti chau kha ni kan da soi ni when I hian in fiam mi a po incentive cash award la thei kal khom na hian kan thleng sang lo ni ti in pom mayang u sports chu kan lom infrastructure le thil danga po poisa tam ta kan senga mai ro chu human resource development lama hianin kan ti tok lo wangin athiam lo anom chuan amo phurtu chu keima kan ni mayam a sports minister kan ya chuwang chuan tu na tang chuan kan tangam thei top kan chua don ani chuwang chuan enga hian nge olympic kan nai enga hian nge asian games an nai enga hian nge national games an nai ti kha kan identify nga manga ya hei hian Mizoram State Sports Council a kan fund promotional fund kan nei pa ngai kha chu a khoi don lo angai reng kan om don duat bi ka ro kan nei don chu tian nei lo chuanin kan kal dan ngai reng ani chuan engma tak thleng loin helai kan in lom supa khovel tereu te kan siama ke mania apona kan chuaka engma kan ni le thin si lowa kan thana ngai ta ni chung the chu veina hianin a soina hun le huna niam ka hrelawa amai ro chu soinga mangai in ka ria ti chuan empowering Mizoram sports kan kalpui do na kumria ta tanga kum som panga nia chan chu kan vision a kha 2036 olympics ania wangin ta chuan in fiami tho ve kan du kan na ti chawani medal po kan soingam lo ani a reality hi soi mai turania hei chen hi Mizoram om to Mizoram atang chuan pusilal remsa kan joint director le nulal rem siami bakin olympics a hianin anla lut ve lo ani chu kan din hun ani chawa wangin a reality hi kan soi do na ti chuan empowering Mizoram sports doya hianin December ni som le panga a hianin sports hemi coach the training a level sang zo hi kan nei le do na chuta chuan khovel huwa pa mithiam Nissan Sports Science University Tokyo tangin Japanese pa Professor Masimitu Ito lo kal do na he pa hi achan chini ngai no mangreng khop maya tuna hianin kimi Japan a hianin Center for Coaching Excellence a hianin Deputy Director ni Meka Anmani University a khanin tin chuba ka chuanin ni na rang alo ne ya Anmani enge ni anzir lai bu an sports zir lai bu ang te po kha alo zia ka chu mai chu ni lowin ama hi professor sports coaching a ania ti chuan kan in fiam mi te zir tir tu tur hian kan in zir masadon ani
chu mi zo a chuanin danglam na thlen tir kan tuma voile khata a thleng hal thut lo ani point tle mano panga tanga kan kal zel dan hi kan ngai tu angai ti kha ani hey popular sports oma lar football te volleyball te basketball te big in lo ti taina amai ro chu eng howi kan lam che don ni loin a popular sports kan kal hum lai hian medal lak thi na lai oma hi kan lam chiang ti kan lawa example thadeu chu hockey ania hockey chu kan thria thru hockey a chuanin tuna po India mi pati ma kan tel phak chuan Olympian kan ni chuan bronze medalist kan ni fur tamai ani weightlifting anda chuanin entirnan in mizo zinga a thaber kha ala tok lawa India rama athiam ber ni khan Olympica a chak ber ni khan Olympic kan lut theya hockey a chuan athiam som ni vel kan ni khan kan lut thei do na chu ta medal ala ngai boka amai ro chu a hockey a chu han vo china po hi han thai china po kan om tamang lowa mizo no pang chu football thiam kan thria volleyball thiam kan thria basketball thiam po kan thria mizo no pang wrestling thiam kan thelo ti chin kha om lo ani mizo no pang thalka thiam kan thelo no pan lai ti chin kha om lo ani chuwang chuan hei tunlai games nei tha tui puiral games ate tui changral games ate introduce kan tuma kan ti chho meka kum thara po kan ti le do na chu tiang atanga kan ti back chuanin football te volleyball te basketball te khan puyan ngai lo ni loin ankal dan pangai khan a popular tok to a hockey te kha bana kai ngai ni ta ni dom kai le zul ngai amaro chu hockey chau ni lo khan adang e nakina kan la soenga chu tianga kan ti chuan tu na ni lo nakina hian mizo te hian in national games a po somni parit an ni sarina bor vela omreng lo hian ma kan son ve het thengem ti kan ril ro oma tun haya sport authority of telangana sarkar tenen tho ho na kan hanzia ka an mun marvel te po ku man the ve kan i do na azul ha deuh lek nangin sport science le thil dangan advance maya chung te po chu amuna zu hu chon rol o an na khop maya kan ti ve le ani lo point kan ti ve tum mala ni le an ti me ka ka ain thau lu du ka chuwang chuan engting nge kan kal zelang ti hi kan soi ho zelanga ma son kan tum do na ni important is when I hian chung thu te chu kan riat sa ania ke ma ngei po hian ka soi fowa kan du tong do na nga wena ka cha du ber cheu chu sport association thuai tu hi chu kan in bukhom fowa kan in cha fowa ke ma ni sports khel thuwa ma son tumin thei to pi chuang u e kan ti thin dan pangai aya danglam hreta kan ti lo chuan kan result danglam thei don no eng effort nge kan pek tharangai sport science chung chang emo talent han chung chang emo kan discipline kal phung pa ngai lo deuh hian kala try am tin te po ngai to ngai tunai chu TV le YouTube thun zom vekin sports kan kalpuya popularize nan ti lar na na tha ama ero chu ma son nan enge ngai zo eng coaching hinge kan ti tak tak ngai ti te po hi kan ngai tu deuh hle ka ngai chung ta chu wain hi ati tha choi moi na nia e kan han soi ta nia in thlathunam viau nangin soi lo kha chuanin a soi na hun dang kha hey I platform try omin ka khelawa discipline trend khat ama a incentive cash award dong thin lo te po kha an don thei dan do na ni ta a chumi nuai chuan voina po hian kan dong do na a trainee chu adong hem zinga mi te po kan ni do na chuwan chuanin e kan lom pui chewa heng thil zong kan soi hi politicize lo tur ania in fiam na hi chu sports chu ti hian akal rengang politics mo thil denga mo enroll kha arem lawa kuata po omlo tribal kuata po omvelo na scheduled caste in kuata kan nei velo na ni India ma thiam bertenen direct kanin be na ni wangin a har ema kan thleng sang lemo kan ti to po hian ke ni aya lo pen lok lo kal ma sa lo ti tak tak hi an om zel sia kan be tak tak ngai ni ti tu kena hian kan in remind le a kan in fui ani tom na tak tak kan sei du chu ngai tuana min sen pui turin kan som du chewa mingin sarkar ani na kan nei ani maya sport association try to the experience nei tak tak kan oma coach te po ania kan coach te po yan thok rimania anti lo palanga kan hawang tilam ni lowin hey kan secretary te kan director te nen hian kan vil raga WhatsApp group a hianin an training am pe tak tak nge pe tak tak lo ti hi a tak tak hianin tukin zinga voin tlaya report hin om pereng ani
coach te hi atak taka coaching peturin kan nge na ani po in tuai tharna an nei ve renga an thlen china hianin asang em to he ai sang po in a thleng theyang ti kan be se ya kan coach te in pek no te po kan faka in tuai tharama son zel tur po in kan ngen boka ti chuan a feedback hi emo rot na suggestion emo in nei chuanin keiman ne na po zia kin a thlen theya tin trend khat chu in ming zia ka rem chang lo wa omani po in ming zia lang lem lo po in in rom na te ka ron thlen ula mi hek na chu ka dong du vak lo wa soi sel ne ro chu kan dong thereng he ho tu te hek chi hi no ma hek hian mi siam thalo mai ro chu kan ho tu te kal dana sport association ai mo sports department ai mo aw mani chuan ming ziak lo po in thelu thereng ani kan ne na po kan director te kan secretary te ne na po ti zong chuan tang ho tai la mi thiam te kan ron bokanga India ra ma hian target tuna chon ka soi du chi alowa enge mo tuna tanga kumwa tuna tanga kumsoma national games a chu mi level tal chu akan soi le loko national games ka soya medal ka kan la dream phalo in qualify lo de uvek kan qualify lo de uvek tuna hian kan la qualify mang lo ni top 8 ani wang hian har takani chu wang chuan intinge ma kan sonam ti kha kan ngai tu ngai he ram hian he nam hian kan ti ve tak tak chon ma kan son thei kan ge mai nang lowa ming kan soi nga he arem chang boka minan thret hiamula atom na kha atop thei lo thina erwat luang awma ei akal la chon denika thleng sang ne maya ban el ania ban el kan huwa suat chuang lo wina po incentive ka sa wad na tura kan ziak lu vek to hetiang ang chi mani kalna thleng sang thei Olympic sports a hanin nei lang chon khi ta kanom do chu engtin nge kan tiang dikha ngai tu tlang tak tak tiang so kan senior pumoi te ka muwa tun na national level a shooting a medal lan la ro pui le maya mero cheng tin nge no pang kha kan train ang ti lam kha kan ngai tu to ni pumoi te choi moi kha kan du lo ni loin no pang kha engtin nge kan tiang ti kan du to ni kal zela chu voina hian chi na kana ming kalama pudu at te ka soya judo a chuan gold medalist an chair chu ka mai ro chu ani chu wrestler ania boxer ania judo ka ni boka engtin nge kan contribute theng ti kha soi ho wila voina chang lo po hianin soi ho wila voina po thing pu in pa te pon kan in share to nanga chulai chu kan lotlin na kan lom kan celebrate wal hian kan la sa thleng sang tok lawani ti pom ngamin kan kal zel dan tura hianin rot na siamang a choi moina ni ania national games nung ber kan gold medalist te kha khoi lo ding se taekwondo lam kha ba ku beng lo dan ding te le lo mom le mai amuna om te kha an chiang ani gei po khan kan medal te li kha ka en reng maya hetia kan top chu na wa za thang do ne o khati gold medal han la chia kha chu alo mom dan kha dang ani mania Mizoram State Sports Council program a choi moi kan tuma taekwondo association ta ka mata te khan ding ro ka te a kal lo vek le khala war ke be chu lo kala hey potential kan nei na sports yo mania ingai to chi u ka du to kan ka chu mania mera bai chanu te nen khan in Hyderabad khan hun kan manga ka pia khan a thua anu te ro si Olympic silver medalist in big siamo ka ti dewani zeb lo jo ka thi ka ni mizo kha kan chak ve tho om sia kan thei ve tho ti Jeremy khana langa thian te a po langa masano pan line kan lo identify lawa ta len kha kan va spot lo wangin len no enjoy ti khana har sia chu ni empowering Mizoram sports manga no pang ti tir kan tu ma chu no pan line engtin nge kanin zon chuang ti kha kan du tok tak tak tong wen chu lim takin mangila in lim theilo na turin a negative in thu ka soi tam ma min ngai thiamula in lotin na kalom pui chewa sarkarin kan lom pui chewa department in kan lom pui chewa voina na chu celebration day ania kan lotin na lom na ni ania wangin lim takin imang kalome